Huai ngam lo val Chalkhuma bung sawmpariatna kan lo chuangkai ve leh ta reng mai a, kar thar kan lo thleng ve leh ta chiah bawk a, a ngaihnawm tur hi ni ringawt mai a ni. Ngaihnawm turin ka ziak alawm. Ngaithla mah teh ulang maw? Ngaihnawm in ti ve chiang khawp ang. Hei thiante u, nizan lamah kulhpui tih tura kualpui ka lo ti ngar ngar mai a, darkar chuang fe ka in edit tawh a, chuti chung pawn a thawnthu hi chu buai zo vek dawn hian a lang a. Chuvangin, a, kualpui tih palh zeuh ka lo nei nih pawhin kulhpui tihna ah khan min lo ngaihsak tawh mai teh u. Kan chhiar ang e aw. Kualpui zawlbuk ri mup mup karah leh tlangval ho nui hawk hawk thawm kara Chalkhuman kualpui buan chak ni nang darpui buan chak phawkpuia a cho mek lai chuan Buanchak Doliana pawh a thian ten Zawlbuka an rawn kuah lut ve leh mek tawh a. Tin, Kualpui val te pawn an lo pui nawk nawk bawk. Amaherawh chu Doliana zawng a inhliamna deuh hlek nge chau deuh hlek ni zawk dawn ni. Bawhbel pawh rawn bawh liam peih miah lo hian na tak tuar ni awm tak hian a bawk deuh ngui mai a. Bawhbel chu a bawh deuh ngui a nih ber. Chutih lai chuan Chalkhuman amah kawk meuh a, a cho tak darpui buan chak phawkpuia pawh tih thin ur belh leh han cho phur belh hi ngai tawh lo hrim hrim a thian sabeng do lian a, Zawlbuk bang thlang chhe vek khawp a bin chhuak a Zawlbuk thlang lama Na tak tuara insawh khawp a siamtu chu khual val ve bawk Chalkhuma chu a na thei ang bera siam tum hian inse ruh teuh chung hian a rawn ding chhuak ta luah mai a, rum nghut nghut chung hian a tei vut vut mai leh nghal a, chutah han ding thutin Chalkhuma chu a pan hnai nghal ruak ruak a ni ta ber e. Chalkhuma leh Phawkpuia hlam khat vela la insi lo hian an inmelh ran mai a, chutih lai chuan Kulhpui Valupa chu rang tak mai hian a rawn ding chhuak ta vat a, Chalkhuma chu a han melh pah zauh zauh bawk a. Chalkhuma pawn awmze nei tak mai a, a mit ko a lo san khum zauh zauh tak ah zawng. Valupa pawh chuan thil awmzia a man thiam nghal hle a ni ang chu. A mawi hawi a, a rawn inrawlh hi ni ber ta zawk a. Chalkhuma te inkarah chuan ding a, a ban han pharin infiamna a nih hi hre reng ulang. Zawlbukah khualbuan kan neih reng rengin thinrim hmai sen pu a chet lak a thiang ngai lo a ni tih hre reng ulang. Unau buanin aw a han ti tak nang a, a inbuan tur te hmel hmaiah chuan unau buan lam zawng a lan hmel loh ang reng khawp mai. Buan chak phawkpuia lah ngalchang hliam tuar ang mai a Thaw suk suk tawhin Chalkhuma laka ta a mit a la sawn tawh meuh lo a, chu tlangval a kum ail nau fe tur si chu nasa taka Buantualah tih mualpho leh tihnat ngei ngei a tum ringawt tawh. Chutih lai chuan Darpui Lalfapa chuan Phawkpui Darpui buan chak zam reng reng suang che, i hmaah tu mah ding chang an la awm ngai loh kha, i hnungah in lal fapa ka ding reng a ni tih hria ang che aw. Lawmman pawh hnehna i chang a nih chuan a tha tawk khawp ang, tiin a rawn au ta lang lang mai a. Unau inbuan lam zawng a lang tawh lo chiang khawp mai. Chu veleh Chiangliana chuan, Lawmpa zam hauh suh, i sirah ka lo thu ve khar a nia, lawmman lam tur erawh engmah ka hum ve lo, tiin a rawn nui khek ta ar ar mai a. Darpui Lalfapa chuan thinur hmaisen pu teuh chung hian Chiangliana chu a han melh a, A hma pawha thinurna meipui a chhungril a, a inchheh mup mup tawh laiin. Chiangliana tawngkam chhuak chuan a dek na zar zar hle mai. Chiangliana chu han kawk va vain nang kha ngawi chip cham rawh a han ti vei hrawk pek a. Chiangliana pek chuan ai ai ka hlau ka tlan chhia phir a che che si hlawk a, mi nu ka ni ve lo hlauh mai a ti a. An au let zet zawng boruak chu a reh nghal ngawih ngawih mai a, Chiangliana au thawm chuan Darpui Lal fapa chu a deng fuh chiang ngang a niang, ngawi chip cham rawh thi duh loh chuan tia Lal fapain aw neih leh lai tak chuan Enga Engmaw i sawi kha thih thu em ni? Nge nia mi nu ka beisei a, ka hlawhchham i ti em ni zawk? Ka beng hi chiang vak lo thin a tiin Chianglian a rawn ri leh ta zar zar mai. Darpui lam an han thawh suau takah zawng buanchak thawkpuia ber chu a rak ta thawt mai. A kap a dawm chat a kun ta ngaih ngaih mai a le. Chalkhuma chuan phawkpui ninang tarpui buan chak phawkpui a kap hmul a hawi hu hu lai leh inrin loh lai tak mai hian a pawh sak thut mai hi lo ni a. A kuta Phawkpuia kap hmul awm chu han thin thlak sak pawrh pawrh pah hian helamah aw khatin hawi hu hu mah ta che tia nuih sang mai zawng naupang leh tia ha chang thial chung hian Phawkpuia chuan Chalkhuma puan ven man chun rual chat a, Val upa aw chhuak an ngai chang tawh lo, Thapui an chhuah rual ta phat mai. Aw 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 tia hawhaw thawm chuan rawn zui nghalin Chiangliana leh Darpui Lal fapa pawh an incho zui bik ta em lo a niang, an inngaihsak zui tawh lovin Buantual lam chu an melh dun tlawk tlawk tawh a. Darpui buan chak phawkpui a thin ur lutuk na thin ur lutuk thahrui zawng zawng thawh chhuah a na lua awm lo va, chalkhum a sawisak nek tumtu leh a thin tawt a ngaihtuahna nu but tawh mai bawk si chuan chalkhuma chu a nawr hian a nawr buan buan hi ni ber mai a, chalkhum atan pawh sechal a buan hi ang ber tawh zawk. Thahrui zawng Phawkpuia chuan a lo ngah ngang mai. Phawkpuia tum len ber chu Chalkhuma chu ramtui lei lo khawp a siam pawh hrehna nei reng reng lo. A ban ruh delh tliah sak tuma elh tluk ngei tum hian Thapui an chhuah zawm ta tak tak a. Chalkhuma pawh A awn leh tai tai thin a, ding ti hlip leh ak ak thin. A che sual ve teuh thin ther ther khawp mai. Amaherawh chu a thiamna mai piah lamah a thahrui ngahna chu mai chu la ni lovin a thiannu, a lasi thiannu, Par tinchhingin duhsak tak maia thil intir ngei mai khan amah hna a thawk tawh miau mai a. A tan chuan phawkpuia ruahmanna siam leh chet lak rawn chet a rawn lak dan zawng zawng chu a chet khalh hman zat zat mai nen nuam ti tak mai hian inbuan a hmachhawn mek hi ni ber mai. Chutah phawkpuian a theih pa tawp chuan nawr buan buan chal khumah a tum ang a, Ela a phawi thei mai si lo avanga tha a han thlah zeuh lai, a chet dan thlak a tum lai tak chuan chal khuma zawk chuan phawkpuia chu a lam hawiin a pawt thut a, a tawlh hnunpui ta tlat mai. Phawkpuia pawh meng kawk mai a, chal khuma lam pana pen khat an pen dawr a, a pen hnihna tur a ke lehlam a khaikan lak tak chuan amah phawkpuia zawk chu a kang ta zawk mai a, Zawlbuk bang chhak lam deng puar ri tuarh khawpin an hlawm nuih zui nawk mai zawng e. Chuta thawm lo chhuak zui chu ropui tak a ni ropui tak, a rik hian a ri hem hem mai. Chiang lian a phur fa leh nuam ti lutuk phei chu Zawlbuk bangah lawn zawi zawiin khan chhukah lo in uai saling let nawlh nawlh mai bawk a. Chutiangin kulhpui val rual Zawlbuk chhuat an beng a, a bang thlang lam awm tawh hlei lo pawn lo beng puar pawp pawp tho mai. Zawlbuk bang chhak lam deng dawttu Phawkpuia chuan Zawlbuk chhuat pawh a deng hman dawn em mawn le tih tur khawp a rang hian a rawn tho chhuak leh nghal awt mai bawk a. Tlangval ho haw mup mup leh thawm ring tak karah ding tak mai hian Chalkhuma chu chiang zet mai hian a melh a, a mitmeng te chu Sechal thinur mitmeng ang mai hi a ni a, a sen hian a sen rum tawh a, han inthing nur nur chung hian i tenawm hle mai maw? Naua ka inring lo lai mi han vawrh ngat mai chu le tiin a kut an ti kak the thaw a. A kut khing hnih meuhin Chalkhuma awmah chuan a rawn nam sak ta vak mai. Chalkhuma lah chu inring awm ang lo tak mai a lo awmin namen lo a nasa hian a phar dawrh mai a. Midangte delh rawk rawk khawp hian a thal zui nasa ta mai a, Eu eu, khati zawngin kan ti dawn a ni maw? Infiamna, thinur hmai sen an chhuah ngai hleinem le tiin an nui sang leh nghal a. Chutah rang tak mai a han tho chhuak ve nghalin a ban an phar harh harh a, Khaih khaih khaih, ka tlawm e ka tlawm e. Darpui buan chak zet zawng ka tan i huaisen lua ni e, ka beih mi ni tlat lo mai a, i chak buan buan e mai. A han ti nui sang mai zawng. Naua min va han hmusit ngai em em ve. I ngam ngam ka ngam, i cho cho ka cho. Tiin Phawkpuia chuan thinur hmai sen pu teuh chung hian Chalkhuma chu a kawk sawk sawk tawh a, a chil te chu a tawng zawngin a per chuai chuai mai bawk a. Darpui Lal fapa te pawh an buan chak kiangah chuan rawn hnai thuaiin Chalkhuma kiangah Chiangliana a rawn ding ve ta at mai bawk a, E khai kan tlawm ni rawh se. A til tam lam in nih kha khualah ve ve zawng a, ti a, an mitmeng tlawm hauh si lova nui sanga an tlawm thu sawi a, an han ban phar vel zet zawng Darpui lam tan an thluat thla la awm tulh tulh mai. Cho thinrim an tum em em, Chalkhuma te an thin ur duh tlat si lo va, Darpui lam pawh mak tiin an hawi hai viau tawh zawk. Amaherawh chu zamna erawh an nei lo a ni tih hi hriat ngawih ngawih thung a. Chutah rang tak mai hian. Kulhpui val upa. An karah rawn tla zepin a tawk e, a tawk ta viau e. Infiamna tualah thinur sum zo lo mihring tan he zawlbukah hian hmun a awm reng reng hleinem tiin aw fiak tak mai hi rawn chhuah ta kak kak mai a. Zawlbuk chhung chu reh hian a reh duk tawh a. Darpui lam mite han melhin, Darpui lam pawh insum rawh u, min kan cho tawh lo ve an ti chung chung pawh a. Khatia thinur hmai sen hmuh kha a tul tawh lo vang. Tin, in dinna leilung hi. Kulhpui zawlbukah hun inhmang mek tih hre reng ru aw, tiin awn chhuah leh fak fak mai a. Chutih lai chuan. Darpui Lal fapa chuan lo inrawlh lo teh. Hei zawng khual leh khual buaina a ni tlat mai tiin. Kulhpui val upa a rawn nam kat ta nawk mai a le, chu kher kher zawng. Kulhpui val rual rik tir huk tu tling ta Chalkhuma te kiangah chuan. Kulhpui an rawn hnai huang huang a. Darpui lam chu an hual titih ta der mai. Chutah zawng Darpui Lal fapa chuan chhe heu in thil tih dan mai mai chu khang khual val lak tlak loh zet zet te lam kha in tang tihna a ni maw? A tha e, a tha e. He Zawlbuk ah hian kan riak tawp lovang. Nangni Zawlbuk chhawt chhe te. Kan khaw hmeithai in tih alekah hian riah kan chak reng reng hleinem le. Mipa taka mal leh mala min hmachhawn ngam in awm em? A khua ang zawngin maw kan tih dawn lo ngai tak rawh u. Tia ru nghat nghatin nangni ar hmai tih alekin. Darpui lal leh a thiante min beih rawn in tum a maw? tiin awn chhuah chang khawl khawl mai a. Chu zawng chhangtu reng reng an awm tawh lo va, an ngam loh avanga chhang erawh an ni hauh lo. An val upain a mitmei hmangin a khap tlat tawh a. Thinur hmai sen pu teuh chung hian Darpui lam ten bawhbel an bawh liam zawk zawk a. An thlen in lam pan tumin chak zet mai hian an liam zui ta vawk vawk a. An liam tur erawh Chiangliana'n uluk tak mai hian a va bih zui dak dak leh nghal a. Kulhpui val rual te an nui tha tha hlawm a, chutia Darpui lam ten thinur hmai sen pu chunga Zalbuk an chhuahsan takah erawh a reh zui ta diak a. Chutah val upa chuan ring hauh lova kam han cheh dap dapin Darpui lam mite Pasaltha Keikapa te chhungkaw chung leh a bik takin Pasaltha Keikapa nupui Khummawi an beisei dan te Darpui Lal fapa ina thlem chitina a thlem dan zawng zawng a han sawi dap dap mai a. Kan khual pasaltha te zarah huphurh awm zawng an ni hauh lo a nia. Kan pasaltha te khan sawi duh in nei em? Tiin ngawi reng a, Zawlbuk rawn kai ve reng tawh. Kulhpui pasaltha te chu a han melh daih mai a, Kualpui val te pawn an pasaltha te rawn kai lai reng reng chu an hre hauh lo. Chung pasaltha te erawh ngawi reng a nui sak sakin an tawlh chhuak zui ta diak a, Val upa i kutah engkim kan hlan e, an ti hmak thung. Darpui lam mite kha engtianga chet lak zel nge an tum ang aw ti a Val upain aw neih laiin Chalkhuma chuan Darpui lam mite kha an tlawm famkim hauh lo a nia, tin hliampui an tawrh an hlo avang leh ruahmanna dang an nei avanga Insaseng ta pawh an nih ngei ngei ka ring tlat mai nia. Ka rinna hi a dik ngei ang phei zawng ka ti hauh lo va. Amaherawh chu fimkhur tluk a awm lo a ni. Tin, hei hi hria ulang ka duh. Darpui lam nen leido inchan theihna thil a nih avangin he kan buaina ah hi chuan rawn inrawlh lo law law ta ulang. Kan kutah engkim kha awm vek rawh se. Nangni lam zawng kuangkuahin lo ding tawp mai rawh u. Khatiang zah lek te kha zawng e. Pawnglen ve thur satliah bak an nih loh kha. Khang mite lakah khan kan che sual lo turah ngai phawt mai rawh u. Keini thian dun zawng pasal tha kei kapa venpui turin kan liam dawn e tiin ruahmanna a neih ang ang te chu sawi chhuak zui ta mawlh mawlh a. Palupa rawn ding ve phatin, E khai, pasal tha, Darpui lam zawng, tin ther tia pawhin hlauhna kan nei reng reng hleinem le, a ni lawm ni tiin tlangval ho ten melh kual a, a dik, a dik, kan hlau ther te lo tiin an rawn ri sap sap a, an tawng erawh tu man an ti ring duh hauh lo. Kan pasal tha te ho pawh kha an inring ve vek tawh zawk a nia, kan tel ngeiin ruahmanna han siam nawn leh ta che maw tiin Chalkhuma a rawn nawr ta chat mai a. Chalkhum pawn nui var var chunga han melh kualin, Umm, chutia in kut in sil duh miau si loh chuan tiin tlangval rual ho te an melh kual a. Nangni zawng Zawlbukah hian tui taka muhil tawh ang maiin thawm ngai changin a theih ang angin mutui thawm te pawh lo chhuah thung ta ula. Keini erawh ka sawi tawh angin Pasaltha Keikapa in lam kan pan ang. Kan darpui lam te khan chet an rawn la ta nih ngat zawngin kan thawm zawng thup rual a ni dawn hauh lo a nia tiin Tlangval rual ho te han melh kual a, reilote ah an thu bilh felin Val upa leh Kualpui buan chak ber Lianruma nen Pasaltha Keikapa te in lam panin an inzui chhuak ta thuai a. Reilote ah Pasaltha Keikapa in khawdai dava awm ngei mai chu an inpalthleng titih der mai. En mai pawhin an muthil vek tawh nia ngah tih tur khawp hian inchhung lam chu thawm awm lovin a lo reh deuh thiap tawh thung a. Ngawi reng leh thawm dim tak mai hian tlengrel chu han nawr tawlh de de in inchhungah an han pen lut dan dan hlawm a. Tapkilin meiling chauh mai ring hian Pasaltha Keikapa te, Kualpui Pasaltha dang Sangliana leh Hawlkima leh Hnukpuia ten thut hmun an lo rem vang mai a, nui sang hian Chalkhuma te chu an lo melh reng tawh zawk a. Chutah Chalkhuma te pawn thut hmun han rem ve in Chalkhuma chuan A, enge thil lo thleng tur hi kei pawn engmah ka sawi lawk thei hauh lo a, kan darpui lam dinhmunah khan ka han indah chhin a. Thin ur hmai sen pu chunga khua chhuahsan tum ang tak a lang siin mi chapo tak an nih avangin pasal tha Keikapa te chhungkaw chungah hian mut reh hnuah chet an rawn lak duh mai hlauhna thinlung erawh ka neih avanga ruahmanna kalpui ta pawh ka ni a, kan intithlawn em lo turah ngai lang. Engmah thleng ta lova nih le, a lawmawm lamah kan ngai ve ngawt chu nia, a han ti dap dap a. Kulhpui, Valupa leh Pasaltha te pawh. Pawh an bu nghat nghat mai. Engmah thleng lo ta nih leh inthlahrunna tur a awm hauh lova nia. Amaherawh chu inrin lawk tluk a awm hauh lovang tiin an ri malh malh hlawm a. An chet dan tur leh ruahmanna te an han sawi fel hnu chuan Kawlpui val upa erawh an tirh angin Zawlbuk lamah tlangval hote lo han ho turin a kir zui leh ta thuai a. Tlangval hote pawn mumeng kar chung hian beng an dawh far mai a, thenkhat lem chang thiam zual te an rawn tawng vai a, hachang an han thial bap bap hlawm a. Chutiang anga hnar kuk kuk thawm nena inchiah piah nuai kar an mu meng kur hlawm bawk si nen nuihza insum thei lo ho phei chuan an puan kawp an seh far mai an dir leh tlak tlak thin. Hetih lai hian Chalkhuma leh Chiangliana erawh han sakuh ser nghah ngawt ngawt ai zawngin tiin Darpui lam mite innghahna lam panin an liam zui ta thuai mai a. Rang tak hian Pasaltha Sanglianan a zui vat bawk a. Pasaltha Sanglianan hma hruaiin Darpui lam mite innghahna in chun pan ding ta nal nal a. Darpui lam mite innghahna in an han thleng a, thim tham zingah bir zui hmakin an beng an dawh uluk tlang hle mai. Zanlai arkhuan hun vel A hnai lek lek tawh ang a tih turah chuan Darpui lam mite pawh a zan a zana chhuah tum tak tak angin an inruahman angin ke an rawn pen chhuak a, chawchhum sa biai mai an thlen in nuin a chhum sak ngei mai chu ak puar lah chung hian thin ur hmai sen pu teuh chung amaherawh chu insum tak si hian an thlen in atangin rawn inzui chhuak ta thliai thliai a. An ruahmanna neih awm tur awm ang pawh hriatthiam a la har ang reng khawp mai. An han liam fel hnu chuan Chalkhuman, Eng pawh ni se lang i zui ru phawt mai ang aw, tiin an hmuh phak loh tur tawk vel atang chuan rang em em mai hian an zui chhuak ve nghal ta thuai a. Darpui lam mite pawh ding tak maia kawtchhuah lam pana liam zui vawk vawkin, An thinur luat avanga inhum ruh ṭalh ṭalh ṭhin an ni a, thawh lawka khua chu hal hluai mai pawh an chak ut ut mai. Reilote ah khaw kawt chuan in pal thleng a, an ding mai tura an ngaih laiin an la tlang ta zel a, Chalkhuma ten Nui ru sak sak chunga zui zelin rei erawh an inzui hman lo. Chalkhum hmahruai chu ding chat a, an a beng chu uluk tak mai a han dawhin kawtchhuah thlang lam ruam lai deuhah chuan Darpui lam mite chu an lo ding muang ta ngei a. Thawmdim tak maia han hnaih zal zalin Darpui Lal fapa chuan Ruahmanna a siam zui ta dap dap mai. Zanlai ar khuan hun a pel anga tlem a, an muttui vang lai tak kan chuh chho vang. Mipui, mimir an muttui vang lai leh Zawlbuk a riak tlangval ho pawn muttui vang lai takin chet kan la tawh mai dawn a ni. Kan ruahman angin kan che thei a nih zawngin hun rei kan mamawh lo tawp ang. Kei kapa kha au chhuak hman lek lova thuhnuai hmak tur. A bak chu harsatna a awm tawh lovang. Khum mawi erawh a tul a nih chuan nikhaw hre lova chhut thluk mai pawh pawi hauh lo. A rang a rangin khua hi kan chhuahsan nghal dawr dawr ang. Tin khum mawi kan kutah awm hman a nih ngat zawngin Kualpui lam mite tan pawh chet lak ngaihna a awm vak dawn lo a ni, a han ti dap dap a. Thlamuang tak mai hian vaibel an pak zui ta talh talh a. Chalkhuma te an kiang hnai te mai a, an chin bihin an awm reng tih lam reng reng an hre hauh si lo. Chiangliana chu Chalkhuma'n tawlh kir tir zal zalin Pasaltha Sangliana nen chuan Darpui lam mite chet chhuah hun chu dawhthei tak mai hian an nghak ta vang vang a. Chiangliana tawlh kirin Pasaltha Keikapa te hnenah chin a han hrilh zung zung takah zawng Pasaltha Hawlkima te thian dun nen thim lai chuhin sumhmun thim laiah leh inchhung bangkil thim laiah te a remchang ang ang a, inthup thei ang ber a thu tum kukin hmelma ho lo lan hun chu an nghak vang vang tawh a, zanlai ar a rawn khuang ta al al a, Chalkhuma te pawh dik tak chuan an ke mu deuh churh churh tawh. Nakinah zawng hmanhmawh map lo leh fimkhur em em mai hian Darpui lam mite an rawn che chhuak ta dan dan mai. Hetih lai hian khawchhung chu reh hian a reh ngawih ngawih tawh a, kawtchhuah lam atanga thawm nei map lova rawn inzui lut tham thamin Pasaltha Keikapa in an rawn pan ding nalh mai a. Thawm ngai changa lo mu meng kar leh lo biru khiau mai. Pasaltha Chiangliana te, Pasaltha Keikapa te ho pawn Dik taka sawi chuan Darpui lam mite thawm chu an lo man rang nasa mai. Pasaltha Keikapa pawn a silai a puan hnuai ran tawh a. Khum mawi mutna Chiangliana chu rang tak mai hian a insawn leh ta zawk a, ngaihtuahna thar a nei a ni ngat a niang. A sam zial lah chu thlah hniangin a nghawng chen chauh mai lang hian bang lam hawiin an mu vei bam bawk a. Reilote ah Pasaltha Keikapa luh ka pui chu rap tu an awm a ni tih hriat tak hian a rawn chik ta ṭat ṭat a, thawm erawh a na lo khawp mai. Chutah reilote ah pawn lam atang chuan Pasaltha, Pasaltha tiin an rawn ko ta dat dat mai. Vawi hnih an kohna ah chuan Pasaltha Keikapa chuan han chhawn nghal vatin tute nge in nih le a han ti thum vei dah ta. I khual val Chalkhuma te kha kan ni e, hei kan pumpai nuam lo tlat mai a, min rawn hawn zawk mai ta che tiin Chalkhuma te aw ang thei tur ang ber chuan an aw an thei ang tawkin an han ti danglam ve bawk a. E, a ni maw, ngawi rawh ka rawn hawng thuai dawn e, tia Pasaltha Keika pan hliam tuar ang tak maia e e iana han ti lui velin khumpui lam atangin an chhuak zui zal zal a, tap lam han pan te tein mei an chhem alh lui te te a. A va buaithlak ve maw aw, in nuam lo viau em, rawn lut tawh u khai tiin kawngka chu an nawr tawlh zui, kawngkhar chu nawr tawlh zui thuai a. Chutah zawng silai kaw hmawr pasaltha Keikapa'n a hmachhawn ta chat mai. Che tawh reng reng suh, che ti la le nih ngat zawngin he silai hi ka hmet puak ngei ang. I thiang a, keini pawh kan thi ve ngei ang, tiin Darpui pasaltha chuan a rawn vo zui ta hmak mai a. He pasaltha hi tawng tam hauh lo nang a, a duh che ve hle ang tih zawng a chiang reng a. Inbuanna mualah kher kher kha chuan a inrawlh buai hauh lo. Pate san tha len lawn a ni a, Chalkhuma te han buan pha tur chi erawh a ni hauh lo. Reilote ah Darpui lam mite an rawn inzui lut kim ta tlat mai. Darpui lal fapa Vungtawna chu han hawi valh valhin khumpui lam panin phur hmel fahran mai hian a pen zui ta thauh thauh mai a. Puana. Lo inkhuh deuh hlun mai leh bang lam lo hawi a, lo mu tlat sam thlah hniang a lo mu. Khum mawi a ni ngei ring a, han kuai thal nghal thak tu Darpui Lal fapa vung tawn a ngei mai chu a phu zawk a, a au chhuak hman tlat lo. Silai kaw hmawr a ka a, rawlh luin a awm hman ta tlat mai, a phar a, a ang chap chap mai. Tenawm pa, i ngam chuan chet han la chhin ta che, ti hian chuan e ka kah thelh tawp lo ang che, tiin Chiangliana'n aw a chhuah ta that that mai a. Chu veleh Darpui lam mite rang tak hian khumpui lam an han pan ngawt pek a, amaherawh chu Chiangliana'n kir rawh u tia han au khum thawt pah hian khumpui lam atangin An lal fapa Vungtawna chu silai kaw hmawr a ka a la hmuam tir tut chung chuan a nawr chhuak ta tlat mai. Darpui lam mite an hawi hai nasa ta mai a, bumin an awm mai piah lama an chet dan tur zawng zawng chu an lo hre lawk vek a ni tih hrilh nawn an ngai tawh reng reng lo. Chutah Darpui pasaltha harh chhuak zawk chuan pasaltha Keikapa chu han thuhnuai ve nghal zat tum a, a han melh nak chuan pasaltha Keikapa'n rap chunga a fei ban mai theih tura dah hmang ngei mai chuan ngawi reng hian a lo tinchilh reng tawh hi lo ni a, mi mawl ber tan pawh chet lakna chi rual a ni tawh lo. Chutah an zinga pakhat hnung tawlh da da chu a tukhum rino chawkin pasaltha Keikapa te chhuatah chuan nikhaw hre lo tih hriat tak mai hian a bawk zui thlawrh mai bawk a. A che che chu in thi nghal zel tawh ang tiin Chalkhuma leh pasaltha ten pen luh an rawn rual zui ta hmiah mai. Reilote ah Zawlbuk tual lam atangin pen khup khup thawm lo chhuak nghalin Pasaltha Keikapa tualah mai ni lo, Valupa leh tlangval eng emaw zat ten inchhung luan rawn rual nghal ta der mai a, tualah lah ni selang kulhpui val rual zawng zawng an kim vek tawh mai bawk si a, an thawm chu thup sen rual a ni tawh lo. Reilote ah Darpui khaw pumpui mai chu fan chhuak vekin Darpui lam bar khaih let a awm chiang lutuk. An theihna zawng zawng senga ruahman nan siam zawng zawng tihchhiat vek a awm bawk si chu an hawi vak vak mai a. Thinur luat avanga meng dur khuih khuih chung hian mitenawm dawi zep ho hnung lam atanga min beih chauh hi em niin ngam tawk ni a? tia an lal fapa vung tawn ang hmuar hmuar chu Chiangliana chuan han kuah thutin, Nang hi tui taka ka mut laia khumpui lama Min rawn mutpui tumtu kha i ni ngat mai ka ti. Khawi nge mut dun kha i chak em mai kha maw tia kuah nghet sauh sauhin hawh i mu dun lawk teh ang ti a, khumpui lam hawia hruai an tum zet zawng. Darpui Lal fapa vung tawnah hawi buai nak mai a, pen hnih thum Chiangliana'n a pawt hman a nawr kal hman tihah chuan tan tak te hian a tang ta tak tak alawm le. Chiangliana lah chuan lo kal mai mai teh tiin a khel bawrah chuan an nawk sak vel ta pek a, vung tawna hlauin a sarak ta thawt thawt mai. Mipa leh mipa an ni a, Chiangliana'n a awm bawr vel an zut sak zet a, a hnute bawr vel an ṭham kual vel chu e, vung tawna chuan a rap hle a ni ang chu. Chiangliana laka ta tal chhuah tumin a tal buan buan mai a, inchhunga awm zawng zawng ten nui sung tawh mai bawk a, Darpui lam tan tih theih a tlem ta hle mai. Pasaltha Sangliana leh Hawlkima ten kan hmel chhe ho kha phuar hlawm vek rawh u, an han tih vin thak thak takah zawng Darpui lam tan an chan a chhe ta. Amaherawh chu tlangval ten phuar an han tum chu Darpui lam chu an pawr thar thut nge chet an la ta thut mai a, phuar chu an lo duh bik reng reng lo. Darpui pasal tha Chhuahliana chuan amah phuar tuma pantu. Kualpui val chu a awmah tak mai a lo tlawh thal zawt mai a. Chutah zawng tu mah valte insu hman an awm tawh lo. Darpui lam mite chu an han bawh rawn ta tak tak mai a. Pasaltha Keikapa inchhungah a rik hian an ri buan buan an ri chawrh chawrh mai bawk a. Luhlul chhuah chu kut thlawn tawrhna a ni tih an hrethiam ta nge? An che ve thei lo hrim hrim nge ni zawk? Darpui lam te thi hne hnu chung hian an kut an phar ta chul mai a, an thawm an a hem hem bawk a, pawn lam awm ho lah rawn luh chakin an rawn dak huang huang mai bawk. Pasaltha Keika Patuala an hnuh chhuah meuh chuan Darpui lam mite hmel a lawi pawn nei mang tawh lova an thi hne hnu mai a. Chalkhuma te, Chiangliana te, Pasaltha Keikapa te ho an rawn nui chhuak sang mai bawk. Khummawi pawh an thenawm ina Pasaltha Keikapa ten an awm tir hmak kha a ni a, nui sang hian a rawn pen chhuak ve tlat bawk a. A pasal chu rawn pan nghal nalhin Pasal tha nupui ni awm reng a mawi a ni. A hmelah zamna reng reng hmuh tur a awm lo. Lalmual lama Darpui lam mite chu tlangval ho ten se chaih tak hian an chaih chho ta nawk nawk mai a. Lalmual an han thlen meuh chuan Lalmualah meipui hmun li hmun nga lai maiah lo chhep alh hluah tawhin Darpui lam mi khual tha thlena an thlen te Thi hneng hnuang chungin Lal hman ṭhing ṭhit tir ta. Pui Lalpa chu rawn ding langsar vuahin an khual darpui lam mite chu chiang zet mai hian an melh a, Khual ṭha thlenin ka lo thleng cheu a, eng thil nge in tih tak mai? A, han sawi kual duah pawh a ṭul tawh lovin ka hria, engkim a chin chhuakin ka hre tawh. Amaherawh chu khaw mipuite hian chiang leh zual zawka an hriat theih nan Kan pasal tha nupui Pi Khum Mawi kha rawn chhuak thei rawn chhuak ta che maw tiin aw han nei lang lang a, pasal tha Keika pana nupui chu Lalleikapuiah chuan han hruai kai zauhin mipuiin Pi Khum Mawi chu an melh rawn ta thup a. Pi Khum Mawiin zam map lova khaw mipuite chu han melh kualin Darpui lam mite an vangkhua an rawn thlen tir atanga an intawnna bul tan dan zawng zawng han sawi kaiin nula emaw tia zan lama rim an tum chungchangah pawh demna neih lem loh thu a han sawi kai zel a. Amaherawh chu ka beisei phak bakin thil a kal ta tiin pasal tha a pasal ni bawk kei ka pa inhliam tak avanga Darpui Lalfapa in nasa taka a beisei a, a thlem dan chi kim a han sawi chhuak dap dap mai a. Rohlu leh ropuina zawng zawng pek a intiam thu te an khaw lama zui mai tura nasa taka thlem leh vo titih a a beih dan chungchang zawng zawng leh Lal hnen thlen an tum mek laia an khual val Chalkhuma te rawn lan hlawl dan a han sawi kai kim vek mai zawng. Kualpui lam a rum hian an rum nghut nghut tawh a, mipui thinur chuan an chil mai ang tih hlauhthawn awm a nih tak avangin Valupa te leh Pasaltha te chuan Darpui lam mite chu an la phen hram hram zawk a. Chutah lal chu han ding chhuakin, Ka fanu, pasal tha, nupui ni awm reng a mawi ni e. I huaisenna leh i rinawmna zawng i zahawm hle mai, tia han inher nghutin Darpui lam mite chuan chhuk bih run mai a, Thui, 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 thi vek tlak an nih kha, nungdama awm ve reng tlak an ni lo. Amaherawh chu tuna kan thah nghal mai zawngin an mang ang rei lo lutuk dah ang e. Zanin na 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 chu tikhan lo la dam ve naw naw mai rawh se. Naktukah ni chhuah rualin Lalmualah an lu kha tan vek tur an ti hmiah mai zawng. Chu chu ka thu tawp a ni, a ti hmak mai bawk a. Mipui lam lah chuan an lal rorelna leh thutlukna chu an pawmpui hle a ni ang chu. An rawn haw haw mup mup ta mai bawk si nen, Pasaltha Chalkhuma te, Chiangliana te, Pasaltha Sangliana te ho pawh inmelh kualin an nui var var tawh a. Tlangval ho ten lal thu anga rip lamah phih phar thla nawk nawkin. Rip chhung an han khung a, an lam tang te an lo awm dah ang a, engtin tin emaw an tal chhuak mai ang tih hlauhthawnna lian tak nen tlangval ho ten mut lam ngaihsak reng reng lovin rip chhunga awm Darpui lam mite an han veng ta pek a, tlangval za rual zet maiin rip chhung a awm te an han veng zet zawng tlan chhuahna kawng reng reng hi a kaw lo a, an intibo thei te nih ngawt loh chuan an tan dam chhuah lehna kawng Beisei tur pakhat mah a awm lo. Zan a liam a, kawl a rawn eng det det a, mitin ina thawh hai hlau em em leh Darpui lam mite an lu an tan sak lai hmuh sak vek hmuh ve vek duh an ni bawk a. An tho chhuak sup sup a, a tho chhuak hmasa apiangin Lalmual an pan zung zung a. Ni a rawn chhuak fel ta tih a, Lalmuala Darpui lam mite tlangval ten dim bak sak lo hian an rawn khalh chhuak ta nawk nawk mai a. Chutah zawng Lalmual boruak a lum ta hup hup mai. Thi mai tura an chunga thutlukna siam vek tawh a nih laiin Pasaltha Chhuahliana chuan Chalkhuma chu chiang zet mai a rawn melhin, Kha khualval Pasaltha Chalkhuma kha Pasaltha nihna hming i chawi ve ngam a nih ngai chuan Pasaltha Chhuahliana hmaah hian mipa takin i ding ngam em? Mal leh mal a inbeiah ka cho che, tiin aw rawn chhuah ta kuk kuk mai. Chu zet zawng Chalkhum alawm a tling hle a niang chu, han kuk raih raih chung hian khatiang anga inmal beih duh mi kha in awm ka rin vang alawm, ka thinur ka sum hram hram ni. Pasaltha Chalkhuma hi in hma tlu mai mai chi ka nih loh zia kan hmuh tir law law ang che Tih pa lal chu han melhin, Lalpa rem i tih zawng te nih ngai chuan he pasal tha hi a zahawm em mai a, in mal beihna mualah chuan lam ka lo thaipui dawn mi, dawn em ni? a han ti lang lang mai zawng. Lalina pasal tha Chalkhum a che vel a hmuh chak em em lai a lo nih tlat bawk avang leh chu Chalkhuma chuan nunhlui A hriat chhuah tir uaih uaih avangin eng ang fak a va chal khuma chu chungnung leh ropui nge a nih hriat a duh bawk avangin pasal tha i thutlukna chu ka pawmpui che, inmal beihna mualah chuan i zuang lut thei ang tiin aw zangkhai tak mai hi a rawn chhuah ve ta lang lang mai le. Umm, khati chung pawh chipchiar lutukin tih chuan tih ngaihna ka hre tawh lo. An inbuan a, tin in lamah buaina zawng zawng an hmang zo leh tawh a, zing khua var leh tawh bawk a. Nakzan lam atan i khek ve lawk tawh mai ang aw, hahdam ve lawk tawh teh se.